chanchin tha mathai ziak bung som panga chumilai chuan Jerusalem khua atangin Pharisai te le khaziak tu te isuan hne na an lo kala enga tinge izirtir ten upa te thuro chia chu an bo chia thin chang an ain an kut an sil ngai si lova an ti a tin ani chuan an hne na nangni po in enga tinge in thuro chia awanga pathian thu pek in bo chiat ni pathianin inu le ipa choi moi ro tupo anu emo apa emo soi chia piang chu thimul ro se atisia nangni ero chuan tupo anu emo apa emo hne na imachor na tur hi pathian hne na pek ani to ti apiang chuan anu le apa choi moi tur ani love in ti thina ti chuan in thuro chia awangin pathian thu chu in bo bo ta ani hi vervek te u Isaiah hian in chungchang thu alo shil lok dik zet mai hemi ti ho hian an ka in mi choi moya an thin lung ero chuan mi that si a engpo ni sela an zirtir na a mishing thu pe an zirtir awangin ami biak thin hi a thon mai ani ti in ati a achanga tin mi pui chu akawa an hne na ngai thla ula lo ngai thiam ro u ka a lut chu mishing ti bol hlo tu ani lova ka a chuak chu ngei chu mishing ti bol hlo tu ani zoke ati a chumilai chuan azirtir te an lo kala a hne na Pharisai ten kha thu kha an hriata an lung ni lo kha isha em an ti a ani ero chuan kung zong zong kapa wana mi phun lo chu po chua in a omang an ni chu poisa su ti chuan middel vek a hruai chuan khuar khuruma an tla du nang ati a achanga tin veteran an hne na tekin thu kha mishil fia ta che ti in achanga tin ani chuan tun thlangin nangni po hriat na nei lovin in la om cheumo ka a lut apiang chu puma atla thla a dailen na a pe chua in a om ti in shelom ni ka a chuak te ro chu thinlunga alo chuak ani chu ngei chuan mishing atibol hlo thin ani thinlunga hian ngei tuana sualte tual tha na te uire na te in ngei na te ruk na te hek na te soichian na te alo chuak si thina chung chu mishing tibol hlo tu ani kusil lova cho ei ero chuan mi atibol hlo love ati a tin isua chutata chu achuaka tura le sidon biala akalta a tin ngai te chung ramata chu kanan meiche pakhat alo chuaka lalpa davida fapa mi khongai ro kafanu ram huain aman tlat ani ti in a awa ani ero chuan kam khat ma in achang lo tin azirtir te chuan kan hnunga a aw si a kaltir mai ta che ti in an ron nge na ani ero chuan Israel nam berambo hne na lo chuan tir kani love ati a achanga nima sela meichia chu alo kala lalpa min puiro a ti in chubai abuka tin ani chuan fa te changlak sak a uiten he na pe chu amoi love ati a achanga ani chuan lalpa ni zong ania nima sela uite po in an pu do kanata chang noi tla chu an ei thin alom ati a meichia irin anasa e mai idu ang takin ichunga omro se ati a achanga ti chuan afanu chu chumi achina chuan alodam tamaya tin isua chutata chu akala Galilee dil kiang alo thlenga tin tlanga chuan a chowa chuta chuan a thuta a tin mi puitam tak ke baite midel te tong theilo te piang swalte ron hruain a hne na an lo kala a kebula anda a tin alo tidam talhoma ti chuan mi pui chuan tong theilo te chu lo tonga piang swalte chu lo tha a ke baite chu ke akala middel te chu muthaya a mu in mak an ti hle a te chuan Israel te pathian chu an fakta a tin isuan azirtir te chu akawa mi pui ho hi tuna nithum ka hne na an to a ei tur engma an nei lo awangin ka khongai em ani chongain ka kaltir do lo
chuti lo chuan kong laka an chaw da ange ati a tin zirtir te chuan an hena mipui heti zo zai puar na khop changper chuti zo zai thalera khoi ata nge kan hmuang an ti a tin isuan an hena changper engzat nge in nei ati a tin an ni chuan per sari ngate tlem te nen an ti a tin ani chuan leya thuturin mipui chu thu a pe a tin changper pasari le sangha te chu ala a lom thu a soya a phela zirtir te hna a pe a tin zirtir te chuan mipui te hna an pe a tin an va in an aya an puar ta hloma an ei bang noi po chu bom sari an rut khat a ei tu te chu meichia le naupang tiam lovin patling hlir po sangli an ni a tin mipui te chu a trin tir nu in longa a chuanga magadan ram an lo hlenga chanchin tha mathai ziak bungsom paruk tin Pharisai te le Sadukai te an lo kala ama fianan vanata chin chiana anma ni entir turin an dila nima sela ani chuan an hena tlailam alo ni in khua a thadon aniang kol a sen e mei in ti thina tin zinga chuan vuin chu khua a chedon aniang kol a sena khua adur e mei in ti thina van omzia in shefia thiam sia nima sela hun chin chia na te hi in shefia theilo chuan sual takle uire mang takte chuan chin chia na an zonga nima sela zona chin chia na chau lo chu an hne na chin chia na reng reng pek ani lowang ati a achanga tin anma ni akal sana akal tadeya tin zirtir te chu rale lam an thlen chuan chang an lo ken thei hila tin isuan an hne na Pharisai te le Sadukai te doi dim laka chuan inveng ula fim khur ro u ati a tin an ni chuan chang kan keng ho lo ti in anin ngei to a tin isuan chu asia a rin tlem te u enga tinge chang in nei lo awanga inin ngei to ani tu na po inril ru in la she lo fo mo mi sanga changper panga a shaile in bom rang ru kha zat kha in shereng lom ni mi sangli changper pasriya shaya in bom ru kha zat po kha chang thu in hne na ka soi lo ti engti ziange in shiat lo Pharisai te le Sadukai te doi dim laka ero chuan fim khur ro u ati a chu vele chang doi dim laka fim khur turin atir lova Pharisai te le Sadukai te zirtir na laka fim khur turin anma ni atir zok ti an lo sheta a tin isua chu Philippa Kaisari bial chu alo thlen chuan a zirtir ta hna mi ten mishing fapa hi tunge ani an ti in azota tin an ni chuan then khatin baptist tu Johana ani an ti a then khatin Eliza ani an ti then khatin Jeremiah emo zol nei tu emo ani an ti a ani chuan an hne na ani le nangnin tunge ani miti ati a tin Simon Peteran Krista pathia nung fapa chu ini ati a achanga tin isuan an hne na Simon Barzona I eng athole ti sa le ti senin asia tir che ani silova kapa wana mi in asia tir zok che ani tin nang patera ini ti ka shil bok che helung pui chunga hian ka kaushan ho karem chawanga mithi khokul kong khar te chuan chu an ngam lowang banram cha bi te ka pe ang chia leichunga engpo I phuara piang wana phuar ani anga leichunga engpo I phela piang wana phel aniang ati a achanga chumi zo a Krista ani ti tuma shillo turin zirtir te chu atitlata chumi achina chuan isuan Jerusalem kho a akal tur ziate upate puithiam lalte lekhaziak tu te laka thil tam tak atwar tur ziate ti hluma a om tur ziate
ni thum nia kei thoa om tur zia te chu a zirtir te a hriat tir tan ta a tin petera chuan ani chu a hruai hranga lalpa pathianin khongai chero se chung chu I chunga a thleng top lawang ti in a zil ta a ani ero chu a hoya petera hne na chuan setan ka hnunga kalro katan tluk na ini e pathian thil te nei to lovin mishing thil te I ngei to zok ani hi ati a tin I suan a zirtir ta hne na tu po in mizui adu chuan ma ni shi om poi selovin a cross pu in mizui ro se tu po anun hum him du apiangin a chananga tu po keima awanga anun chana piangin a hum himang mi in khovel hi apumin nei sela anun chan si sela atan enge sotang ani lo le mi in anun aya enge apekang mishing fapa hi awan tir kau te nen apa ro puina in thuamin alo kaldon si a chumi huna chuan mitin an thil ti ang zelin arul thawang ti tak me vin ka ti achu heta ding ho a chen te hi mishing fapa arama local an hu ma lo chuan thina tem top lo tur an om ati a chanchin tha mathai ziak pungsom pasare tin niruk achina chuan isuan paterate zakopate a unaw johanate a hruaya a hrangin tlangsang taka akal chho puya an hma a chuan a hmel omzia chu alo dang lamta a hmai chu ni angin alo enga a silfen te chu engangin alo varta a tin ngaite mosia le eliza chu ama nen inbia in an hnena anin lara tin veteran isua abia a lalpa kantan heta om hi acha idu chuan heta hian buk te pathum ka kho ang itan pakhat mosia tan pakhat eliza tan pakhat ati a ala soilai mi kin ngaite chumver takin anma ni aron hlia ta a tin ngaite chuma tang chuan o in hei hi ka fapa du tak kalom em chu ani ama thu ngai ro u ati a tin zirtir te chuan chu an hriat in an tlubok khupa an hlau te em a tin isuan an ni chu aron deka tho ula hlau su u ati a tin andak chuaka isua chau lo chu tuma an hotelova tin tlanga ta chu an chuk lain isuan an hnena mishing fapa hi mithi zinga ta a thole ma lo zong in thil bu kha tuma shil su ti in thu apeta a tin azirtir te chuan an hnena lekhaziak tu ten eliza alokal masatur ani engtizia tinge an ni le ti in an zota tin ani chuan eliza chu alokal don reng ani engkim asiam thabokang nima sila kashil achu eliza chu alokal to reng ani ama chu an shilawa achunga an du tu in an tita zoka chutiang bukin mishing fapa po hian an laka atwar ve don ani ati a achanga chu vele zirtir te chuan baptist tu johana thu an hnena asoi aniti an lo sheta a tin mipui hnen an lo thlenin mi pakhat a hnena alo kala a hma a thingthi in lalpa ka fapa so khongai angche thla em at ani a atwar na sat e mei voi tam tak maya atu thina voi tam tak tuya atlo bok thin ani tin izirtir te hena koron hruaya an tidam thei si lova ati a tin isuan chuan rin na nei lova ti mo to u engchen nge in hena ka omanga engchen nge ka ngai theyang chu u ama chu ka hena hian ron hruai ro u ati a achanga tin isuan ram huai chu a hawa a chhunga ta a chuak ta a chumidar achina chuan naupang chu alodam ta a chumi hnuah chuan zirtir te chu a hrangin
isuan hne na an lo kala enga tinge keinin kan ho chua thei lo an ti a tin ani chuan an hne na in rin tlem awangin ti tak me vin ka hril a chi u an tram mu fang khat ang rin in nei chuan he tlang hne na hian heta tangin sota sun va in son ro in ti anga anin sun meyang in tan ti thei lo reng eng ma a om lawang a ti a tin galali rama an ron in khum lain isuan an hne na mishing fapa hi mishing te kuta man tirin om don ani tin an ti hlumanga ni thum nia kai tho in a omang a ti a tichuan an lungai te em a tin kaper na khua chu an thanin pathian biak in tangka khon tu ta chu veteran hne na an lo kala in zirtir tu in biak in tangka chu a pe ve thin lom ni an ti a ani chuan pe ve thi ne a ti a tin ina avalu chuan isuan a hne na simon engtin nge ingai layalal ten chia emo sum nei man emo tu laka nge an lak thin an fa te laka nge mishang laka ti in alo soi khala tin veteran mishang laka ati vele isuan an hena chuti ani si chuan fa te chu an ol ani ang chu nima sila nang dila vakalla nga kuai chia la sanga lo chuak masa chu manro tin aka ikeu vele cheng ni mumayang chu lala keile nangatan an hne na pero chuti lo chuan an ni chu kan ti lung ni lo da ange ati a chanchin tha mathai ziak bung som pariat chumilai tak chuan zirtir te chu isuan hne na an lo kala vanrama tunge ro pui berang le an ti a tin ani chuan naupang te akawa an zinga adin tira ti tak me vin ka ti a chu inin lam le ta naupang te ang in lo ni lo chuan vanrama in lu top lawang chuti chuan tu po he naupang te anga in ngai tlawm a piang chumi chu vanrama chuan aro pui berang tin tu po kaming awanga hetiang naupang te pakhat lawm a piang chu keima mi lawm an niang ama ero chu tu po heng mi ring tu mi te zinga pakhat po titlu apiang chu an ngonga burot somna lung lian pui or tirin tuifin ret thuk la ya thlak dei sila an tan a sot zokang tluk na te awangin khovel chung apike tluk na te chu lo om tu reng zong ania nima sila tluk na om tir tu chung chu apike tin ikutin emo ike in emo ati tluk che chuan tanla pai dei ro kut pani emo ke pani emo neya kum khom meya pe ai chuan piang sualin emo ke bain emo nun na alu itan a thazu ke tin imitin ati tluk che chuan thir chuakla pe dei ro mit khing ni neya gehena meya pe ai chuan mit khing khat neya nun na alu itan a thazu ke heng mi te zinga pakhat po hi musit lo turin fim khur ro an van tir ko ten wana kapa wana mi mel chu an mu fo thin ti ka shil chu hi engtin nge in ngei mi tu po in beram za nei sila an zinga pakhat wak bo sila somkwa le pakwa te chu nu chia a tlanga han kalin abo chu asong lawang em ni ti tak me vin ka shil a che o a mu le hlau chuan somkwa le pakwa wak bo lo te chunga ai chuan a chunga alom so kang chutiang bokin heng mi te zinga pakhat bo ral po hi in pa wana mi du zong ani lo ve tin I unaw vin I chunga thil ti sual sela kalla ama le nangma chawa hriata a sual na chuan zilang che angai thlak che chuan I unaw chu I hne ani to ang angai thlak lo che ero chuan midang pakhat emo pahni emo I hne na hruayang che chuti chuan thutin reng chu hretu pahni emo pathum emo ka a ti nge a om thei nan tin an ni po chu angai thlak du lo chuan
kaushan ho ne na thlenang che tin kaushan ho po angai thak du lo chuan ani chu itan zen te le chia khon tu te ang ni ro se ti tak no vin ka shila chu leichunga engpo in phuar piang wana phuar ani anga leichunga engpo in phel apiang wana phel ani ang ti tak no vin ka shil le achu leichunga hian injinga mi pahni anthil dil konga an thu rual chuan kapa wana mi ti sakin an omang mi pahni emo pathum emo tamhinga anin khom na apia nga chuan anjinga ko om si thina atia chumilai chuan petera alo kala a hnena lalpa ka unaw vin ka chunga thil ti sual sela voi engzat nge ka ngai damang voi sari thlengin em niang atia isuan a hnena voi sari thlengin ka ti lawa che voi sari mun som sari thlengin ka ti zok che ani chumi awang chuan vanram chu lalber tu emo aboi te hnena sum chanchin ti fel tum nen chuan te khin ani tin a han ti fel chan chuan mi pakhat telen sing khat ba a hnena an ron hruaya tin pek tur anei lo awangin apu chuan ama nen anu pui nen afa te nen anei zong zong nen shala rul tur thu a pe a chuti chuan boi chuan kapu kachunga zangai ri la aza in ka pe vekang che ti in bokhupin chibei abuka ti chuan chu boya pu chuan a khongai ta em a tha a abat chu angai dam ta a nima sela chu boi chu akal chuaka a boi pui te zinga pakhat aduli zaba awa mu a tin amana ibat kha mi pero ti in ashoka arega chuti chuan a boi pui chu abok khupa kachunga zangai ri la kala pe ang che ti in angen chiama nima sila adu lova abat chu atlak ma lo zong tan ina awa khung ta a chuti chuan a boi pui te chuan athil ti chu an hmu in an lungai em a athil ti zong zong chu an pu an vashil ta a chu vele apu chuan ani chu akawa a hnena boi sual midil chiam awang khan ibat zong zong kha kangai dam che ania ka khongai chi ang khan nang po in i boi pui chu i khongai ve tur ani lom ni ati a tin apu chu athin urta a abat zong zong atlak ma lo zong ngai satu te hnena apeta a mitinin thinlung taka i unaute in ngai dam lo chuan kapa wana mi po in chutiang bokin in chunga ati ve ang ati a chanchin tha mathai ziak bung som pakwa tin heti hi ani a isuan chung thu chu asoi zo vele galali ramata achuaka jordan luirala judai rama chuan avakala tin mi puitam takin anzuya chuta chuan anma ni chu atidam ta a tin firisai te ahnena anlo kala ama fianan engwang po in mi in anupui mak athiangem anti a tin ani chuan atirata an siam tu khan meichia le mipa a asiam le he mi awang hian mipa in anu le apa akal sananga anupui avwanang ti chuan an pahnih chuan ti sapum khat an lo ni to ang ati ti in chiar lovem ni chuti chuan mi pahnih an ni to lova ti sapum khat an ni to zok ani chuwangin pathianin azum to chu mishingin then su se atia achanga anni chuan a hnena ani le enga tinge mausian in mak na le kha peka mak tur thu apek si anti a ani chuan an hnena mausian in thinlung kho awangin a sin in nupuite mak a phalni nima sila atirata chutiang ani si lo ke chuan kati achu tu po tlangwal ngai wang ni lova nupui ma a midang nei apiang chu a uire ani mak nu nei apiang po a uire ani ati a zirtir te chuan a hnena nupui konga mi pathu chutiang ani si chuan in nei hi a thalove anti a ani ero chuan an hnena
chu thu chu min zongin an pom thei lo ve ape ka te chau lo chuan mitil re an nu pum chunga ta chutianga piang reng te an oma mitil re mihring kota re te an om boka mitil re vanrama wanga til re a insiam chapte an om boka tu po apom thei apiangin pom ro se ati a chumilai chuan an chunga akut anga a atong trai sak turin an hne na no pangte te an ron hruaya tin zirtir te chuan an lo hawa iswa ero chuan no pangte te ka hne na hankal tir ula narsu vanram chu hetiang mi te ta ani si a ati a tin an chunga akut anga ta chuta ta chu akalta a tin mi pakhat a hne na alo kala zirtir tu chatuana nunna kan nei theinan thil tha enge kan ti ang ati a tin ani chuan a hne na thil tha thu enga nge mi zo tha chu pakhat chu a om engpo ni sela nunna a lu i du chuan thu pek te chu zom ro ati a tin ani chuan a hne na a engber hi mo ati a tin isuan tual i that tur ani lo i uire tur ani lo i ru tur ani lo do tin i hek tur ani lo inu le ipa choi moi ro ti tele nangma i in hmangayangin i veng te hi i hmangai tur ani ti hi ati a tlangwal chuan a hne na chung thu zong zong chu ka zom thin enge kalaba ati a isuan a hne na thafam kima om idu chuan kalla inei chu hralla pachhia ta hne na pero chuti chuan vana aro inayang tin lokalla mizu yang che ati a tlangwal ero chuan chu thu chu a hriatin lungai takin akal bota a sumtam tak nei mi ani awangin tin isuan a zirtir ta hne na chuan ti tak mevin ka hril a chu mi ho satan vanrama lu chu har satak ani tin ka hril le a chu mi ho sa pathian rama lu a in sanghong sei hriau benga lu tlang a ulzuk ati a tin zirtir ten chu an hriat chuan mak an ti na sa em a tunge chandam ni theyang le an ti a tin isuan an ni chu a ena an hne na chu mihring tan ti rual ani lova pathian nen ero chuan engkim ti thei ani ati a tin veteran a hne na ngai te keinin engkim kalsanin kan zui ta chia enge kan hmu ang le ati a azota tin isuan a hne na ti tak mevin ka hril a chu siam tharna chuan mihring fapa aro puina thut pha a thut thuna nangni mi zui tu te ho hi Israel nam som le nam hni te chu ngei to in lal thut pha som le pahnia in la thu ve ang tin mitin in te emo unaw te emo farnu te emo pa emo nu emo fa te emo ram te emo kaminga wanga kalsan apiang chuan ale za an hu anga chatuana nunna an la chang bukang nima sela mitam tak masabera omte chu nung bera an la omanga nung berte po masabera an la omang chanchin tha mathai ziak bungsom ni vanram chu in nei tupa agre phuana na thok tu te ruai tura zinga chuaka ang chu ani si a tin ani chuan na thok tu te nen chuan ni khata duli hloa anin rem vele agre phuana chuan atir ta hloma tin fere san lai velin awa chuaka midang dor muna ding mei te a hmua tin an hne na nangni po gre phuana vakal ve tu amoi to ka piang ka pe ang chu ati a ti chuan an kalta a tin chofa khun lai vela le william khun lai vela chuan awa chuak le a chutiang bukin ati le a tin pamei zanria chung hun lai vela chuan awa chuaka midang ding te a hmua tin an hne na enga tinge nilengin heta indin mei ni ati a an ni chuan an hne na tuman min roi lo awangin an ti a ani chuan an hne na nangni po
grep huana vakal ve to u ati a tin khua alo tlai lam chuan grep huan nei tu pa chuan asum en kol tu hena na thok tu te kha kaula an hnung berat tanin ama saber thlengin an hlo pero ati a tin pahmei zan ria chum hun lai vela aroi te chu an local chuan duli an hu thewa tin ama saber te chu an local chuan mu tam deuh anin ringa nima sila an ni po chuan duli bok an hu thewa tin an han don chuan heng hnung ber te hian darkar khat chau an thoka keini chhun she om le thosa tuar tu tek lukin isiam si ti in nei tu pa chunga chuan an phun noita a ani ero chuan an zinga mi pakhat hnena hiana ichunga engma ka ti sol hleinem duli hloa kanin rem lo vem ni ita kha lala kalmei ro nangma ka pek chi ang bok kha he nu nung ber hnena hian ka pedu ani kata na chu kadu du a kati athiang lo vem ni ani lo le ke ka that awangin nangin I ik sik em ni ti in achanga chutiangin nu nung ber te chu ama saber te an la ni anga ama saber te po chu anu nung ber te an la ni ang ati a tin isua Jerusalem kho a han chawla in zirtir som le pani te chu a hruai sanga kalkonga chuan an hnena ngai te u Jerusalem kho a kan chawdon hi mishing fapa hi puithiam lal tale le khaziak tu te kuta man tirin a omdon ani tin anni chuan thiturin achunga thu an titlu anga nuiza siam nana man tur le vuak tur le crossa khen be turin zentel te hena an pe ang tin ni thum nia kai tho in a omang ati a chumilai chuan zebedaya fapa te nu chu a fapa te hruain a hnena alo kala chibei abuka thil engemaw adila tin ani chuan a hnena enge idu ati a tin anin a hnena heng ka fapa te pahnih hi irama iding lama pakhat ivei lama pakhat an thut thei na turin thu pe ang che ati a isua ero chuan indil chu in shelawani kanau in tur chu in theiem ni ati a achanga annin a hnena theye an ti a ani chuan an hnena kanau chu in nge yang nima sela kading lam le veilama thut tur thu chu te pek tur ani lova kapa bual sei sakate tan ani zokang ati a tin som te chuan chu an lo hriatin unau pahnih te chunga chuan an thin orta a isua ero chuan an ni ho chu akawa zentel te chunga rorel tu te chu an chunga an lal em thina an milian te chuan an chunga thu an nei em buk thin ti in hria nima sela ngangni zinga zong chutiang ani lawang tupo in zinga milian ni du apiang chu in rongbol tua omzok tur ani tupo in zinga masaber ni du apiang chu in chia hloa a ombok tur ani mishing fapa hi rongbol saka om turin alokal lova rongbol tur le mitam taklan nana anun pe tur zoka alokal angkhan ati a tin zirkau khua ata an chua lain mipui tam tokin ama chu an zuya tin ngai te middel pahni kongsira thu chuan isua akal ti an hriat vele lalpa davida fapa min khongai ro ti in an awa tin mipui chuan ngoi turin an hawa nima sela anni chuan lalpa davida fapa min khongai ro ti in an awle zuala tin isua adinga anma ni akawa in chunga engtia ka ti nge indu ati a anni chuan anhena mitwar kan du an ti a ti chuan isuan a khongai ema an mit adeka ti chuan an hu thei ta hala ama chu an zuita a chanchin tha mathai ziak bungsom hi pakhat tin Jerusalem khua an thlendonin Bethphage khua Olive tlang chu an thlen chuan isuan zirtir te pahnih atira
an hnena in hmazon khua a son vakalta ula sabeng tung thlun akianga ano nen in humayang phel ula ka hnena han kai ro u tin tu po in hnena eng po an soi chuan lelpa in adu ani in ti anga tin ani chuan aron tir hal mayang ati a ente ilal chu thunhuai rol takin sabeng tung chunga sabeng tung no chung nge ya chuangin hnena alokal do ne ti in Zion fanu chu shilro tia zol nei ka soi kha alo thlen thei na turin chung chu alo omta ani ti chuan zirtir te chu an vakala isuan an hnena thu apek ang nge in an ti a sabeng tung le anau chu an ron kaya achunga chuan an puante an pha a ani chuan a chuan chanta a tin mipui zinga atam zokin kalkonga chuan an puante an pha a midangin thingami chol an sata kalkonga an pha boka tin mipui ahmalama kaltele azui te chuan Davida fapa hnena hosana lelpa minga local chu fakin omro se chungnung bera khian hosana ti in an awa tin Jerusalem khua alo lu chuan a khua in hemi hi tunge ni ti in an phutamur mura tin mipui ho chuan hemi hi zol ne isua Galilee rama Nazareth khua mi chu ani an ti a tin isua pathian biakina chuan avaluta biakina englo zuar tu tele leitu te zong zong chu a hnot chuaka tangka thleng tu ho do kan tele thu ro zuar ho thut pha te po chu anam thluk saka an hnena ka in chu tongtrai na in an ti ang ti ziak ani nangni ro chuan suam hang te pu ka in siam zok thin ani ati a tin pathian biakina chuan midel tele ke baite a hnena an lo kala an ma ni ati dama nima sela puithiam lel tele le khaziak tu ten athil mak ti tele biakina Davida fapa hosana ti a naupang au te chu an hmu in an lung ni lo em ema a hnena heng ho tu soi hi isha em an ti a tin isuan an hnena sha e nau sin tele no tan helai te ka a chuak chuanin fakna iti thafam kimta ti hi in chiar ngai lovem ni ati a tin an ni chu akal sana khopui ata chu a chuaka Bethania akala chuta chuan ariak ta a tin zinga khopui lama akir le lain aril alo tram ta a tin kongsira chuan theipui kung a hmuwa avapana anha chau lo chu engma a hmulova tin a hnena kumkhua in lora to suang che ati a tin theipui chu avuai ta ngal maya tin zirtir te chuan chu an hmu in engti zia nge theipui hi avuai tak ngal mai ti in mak an ti hle a tin isuan an hnena ti tak mewin ka shil achi u rin na in na ya in rin hlel lo chuan theipui chunga ti ang chang hi in ti lo wanga he tlang hnena po hian lo in son la tuifen riata lo in peiro in ti ang chuan alo omang tin engkim ring chunga tongtra ya in di la piang chu in muang ati a achanga tin pathian biak ina alu hnuwa azir tir lai chuan puithiam lel tele wantlang upa te chu a hnena an lo kala a hnena tu thu in nge heng thil hi iti tu in nge thu pe che an ti a tin isuan an hnena keipo in thukam khat ka zot ve ang chu mishil chuan tu thu in nge heng thil hi kati ka shil ve ang chu Johanna baptisma kha khoyami thu nge ni vanami thu nge mishing thu ati a achanga tin anin ngai to a vanami thu kan ti chuan enga nge a thu in oi lo le min ti si anga tin mishing thu kan ti chuan mi pui chu kan hlau si mi zong zong in Johanna chu zol na ya an ruat si a an ti a ti chuan isua an changa kan shelo an ti a ani po chuan an hnena keipo in tu thu in nge heng thil hi kati ka shil bik lawang chu nima sila nangnin engtin nge in ngai mi tu emo in fapa pahni anaya
pakhat hne na chuan avakala kafa voina ngre phuana vathokro atia ani chuan kadu lo atia achanga nimasila nakina arilru chu alo lam leta akalta a tin pakhat hne na po chuan avakala chutiang bokin avatia tin ani chuan lalpa kakalange atia achanga nimasela akal ta si lova chumi te pahni chuan atu zok chuan nge anpa du zong ti le atia ani chuan amasa zok chuan anti a isuan an hena ti tak me win ka shil chu chia khon tu te le no chi zuar te chuan pathian rama an lu khal don chu ani hi zohana chu fel no ko nga chuan in hena alo kala ama chu in ring si lova chia khon tu te le no chi zuar te ero chuan ama chu an ringa nangnin chu in mu nu po in ama chu in rin theina turin inin lamlet chuang si lova te khun thu dang ngai thar u mi tu emo in nei tu a oma chu mi chuang re phuan asiama palin ahum vela grep so na khur alaya insang asa a tin lo en kol tu te na tholo turin ape a ramdanga akalta a tin ara alo a hundon chuan ara la turin lo en kol tu te na aboi te atira tin lo en kol tu te chuan aboi te chu an lo mana pakhat an vua a pakhat an ti hluma pakhat lungin an denga tin voidang ama sapol aya tamzok atir le a anni ho chunga po an ma a mi te an ti ang bokin an lo ti le a chumi nuwa ero chuan ka fapa hi chu an za ang ti in a fapa chu an hne na atira nima sila lo en kol tu te chuan a fapa chu an lo mu vele hemi hi rawlwa tu tur chu ani i thatang u khai a rawlwa tur hi inei sakang u anin ti a ti chuan ani chu an mana ngre phuan ata chu an the chuaka an ti hlum ta a chu ti chuan ngre phuan nei tu pa alo kal hunin chung lo en kol tu te chunga chuan engtin nge aron ti ang le ati a an ni chuan anena chung mi sual te chu shiom takin ati bora langa grep huan chu lo en kol tu dang alo hun apia nga awa te chu anena pezel tu tur nena tho hlo turin apeang anti a isuan an hena pathian le kha a in se tu te lung du lo kha chu ngei chu akila lung tangkai bera lo nita chu lalpa ti ani a kan mit hmuwa amak ani ti hi in chiar ngai lo vem ni chu mi awang chuan pathian ram chu in hne na ta lak sak ani anga ara chhuwa tur nam hne na pek ani ang ti ka hril a chu tin chumi lung chunga tlu chu ake somang adel phei chu arot dipang ati a tin puithiam lel tele ferisai te chuan ate khin thu te chu an hria tin anma ni chung thu asoi ti an sheta a tin ama chu man an tuma nima sila mi pui te chu an hlau sia zol neya an ruat awangin